Vawiin chu Marini te inah a thlai tih ṭhiah ho ka han en dawn e ka tia hei an kawt vel pawh an lo tifai vuk leh tawh a nih hi pangpar par hlui te an lo paih bo duak tawh a hei a thar te an lo phun a lo fai duak tawh alawm hei pawh. Thawveng sawt mai heavenly bamboo te pawh nalh khawp mai hei te hi mahse hemi te hi hemi sen te hi eng nge mawni le nalh ve pangngai hei pangpar te lo phun thar vel a nih hi lo ti hlim vat vel a nih hi heta pawh hi a awm a phun thar a nih hi. Hei spring a ni dawn a pangpar khawi te pawh lo thlak a nih hi pawh nalh khawp mai thianghlim sawr sawr spring dawn a kan tia spring tawh zawk a nih hi a hello hello hei Marin dam em aw kan kan dam e hei i lo leng a pizza pawh va tam hner hner ve khai hei Vawiin chu hei kan pa in a then chuan siam ve a, thih kan hi a a hnapui ve ber a ni. A ut te hi tui lawm, a ut te hi. A tu te chuan an duh vak lo a ni, a ut hi chu hei. I thlai i thlai tih ṭiah dan vel kha ka rawn en duh mai mai a. I thil i thil mi zik hlum leh Broccoli min pek kha ka la phun chhuak lo. Tui tui ka pe tlut tlut ringawt. A ni maw phun chhuah thei tawh ang phun chhuah thei tawh lutuk thei tawh. Kei pawh la buai lutuk a. Ka phun chhuak zo vek tawh a. Enge broccoli leh. Vawiin ka hman dawn se oi. Nia. Chu nimin khan chu ka tute khan lo kal avang khanin kan han ti fel a. Ka la chhuak vek a kha a awl a awl vek tawh kha ka lai. Nia. Tawh kha maw. Awl vek tawh. Chuanin. I la dawn em? Aw. Ngawi rawh aw. Aw. Marin i i thlai chi tih dan kha maw? Hmana ka lo kal khan la tiak vak lo a, tiak tawh hlawm em tunah? Aw a tiak a tiak tawh a, an a bikin saw an thur phei sa chu maw? Ni hnih ni thum an rawn tiak vek nih chu a mak a mak lutuk. Sam tawk hi chu tiak har deuh hlek a, sam tawk pawh an rawn tiak tan tawh a. Kan ve en dawn mi nia? En chhin ila tiraw? Aw hei I tun tun kum chu ka dining room ah sawnin shelving ah inhnuai ah tih ka tum kha nia maw mahse tun kum ah chuan ka tih tam ka ka tum loh deuh avangin keimahni ei tawk lek ka dining room ah sawnin enge ni grow light nen ka ti nih chu maw kan thenawm pa in a grow light pahnih min rawn hawh tir a chu chu Kan Ban lak hmang a. ve. Aw, ka rawh in ka lo entir lawk ang che. Mm. E, to sung to lawm hei. Hei hei te mai hi nia. Mm. A a lawmawm ve lutuk a ke hei um a bikin an thur hi maw. Ui ha. An thur an thur hi chu ka nu khan a dam lain ti tiak nasa thei lutuk a. Tam taka ti tiak thin a maw ka nu Huan neih ber kha ni thin nih chu maw kan huan sawi zawng zawng saw kan pain race bed a siam hmain ka nuin an thur hmunin a siam thin ta maw chu chu i a lunglen thlak ka tia mahse nikum khanin an thur kan ching vak lo a an mi khan an thur i nei em min tia kan lo nei lo mahse tun kum chuan tlem in a tam deuh hlek ka ching ang tomato lampang kha ka nei ngah a. Kha kha ka uar lo deuh hlek ang a maw? Chu chu i ka tum dan chu nia. Awle enge i hriat duh deuh hlek helai ah hianin. Grow light i tih te khatiang vel hian han sawi Ok hei tunah hian grow light hi pakhat pahnih pathum pali he grow light hi kan thenawm pa in an nei a a inzawm a nih chu i hrethiam em tikhan a inzawm kual thei vek a i a sirah hian a zawmna a awm zel a mahse pahnih min rawn pe a. A tha tha khawp mai a, chuanin a hmain kha ka broccoli te maw cabbage te eng nge ni aw zik thil dang parbawr aw aw chu cauliflower aw khang zawng zawng kha ka ti chiak vek tawh a chutah chuan ka phun chhuak zo vek tawh a ni maw. E khang ho kha kha mi hma i tih vek kha lo. Kha mi hma vekin aw hei hi chu Hei hi chu kar hmasa ka ti mai. E aw. Chu chu. Hei an thur hi tray hnih ka nei a maw? Chuanin helaiah hian a mal te tein ka dah bawk a. Heng heng hi um special taka an siam a nia, hei hi a phumin a hran pahin pawh chhuah ngai lo a, hei hi chu tui ral ve mai a maw, hei chu chu a convenient na chu nia, thian kan dah mai ta. Amaherawh chu kei chu hei ka lo phul hnem deuh a, then hi chu lak chhuah ngai dawn a, transplant a ngai dawn a ni maw. Chuanin helaiah hian sam tawk ka nei bawk a, hei hi hei tray khat hemi hi broccoli a nia. Hei hi Roma tomato, Roma tomato hi an rah teuh a, an tawp mai a maw? An thi mai, an rah tawp hnuah khan chuan maw? Heng hei hi Burpee, Long Keeper, Super Beef leh hei hi hybrid tomatoes. Heng hi chu thlasik thlengin an awm, an thi ve mai lo i hrethiam em? An rah zel, an rah zel a nih chu maw? I Roma tomato chu an hunah khan an tawp a ni mai a maw? An rah teuh anga chu chu. Mahse heng ho hi chu thlasik thlengin a awm thei a nih chu maw? Chuanin hetah hianin beets ka nei a, hei pawh hi hei ka phun chhuak tep tawh hei a then chu a hnah pahnihna rawn awm tawh hi maw heng hi chu a phun theih tep tawh a beets te ah hei broccoli te pawh hi ih thlasik ah thlasik an ngam a chuvang chuanin an thi chuang lo nih chu maw a phun sawn theih tawh a an thur te erawh chu ah nakinah eng nge ni ah April May dawnah a phun chauh thei ni maw avang chu ah khua kan kan khua la vawt a. I an ngam lo khaw vat an ngam lo a maw chuan chu chiah ang chuan tomato te pawh hemi hi kan in chhungah hian kar nga an la awm ang i kar nga kan la khawi ang maw hei a in ang vek hei kan thur te nen hianin chuanin hetah hianin ah watermelon leh cantaloupe te hei an rawn ṭawng ṭan tawh a maw i tun kumah chuanin hopefully I will have a better watermelon and cantaloupe tiraw Nikum nikum khan i thar ve tho em? Aw nikum khanin ka nei a mahse ka enkawl tha lo nih chu maw chuvang chuanin duh angin an tha lo a chuan hei hi eng nge ni Chinese broccoli kan tih bok choy ang kha mahse hei baby choy an tia maw hei hi chuan hei hi giant spinach an tia hei a lian tawh khawp mai a. Spinach te hi chu khawvawta vegetable a ni ve tho ta. Chuvang chuanin naktuk mai hianin ka phun chhuak ang a hei heng heng lai mi phei chu hei an an hnah a second leaves hi an rawn awm tawh hi maw hei tah hian chuan hei hi an thur a ni leh ta a hei hi chu ka nu in a a chin dan ka lak chhoh ve hrethiam em hetiang tray ah hian a relimian tray ah hianin A chher chhuan a chuan hei a pawp a ni maw hei kan ti pawp a chuan a hnuaiah hian tui tlingna tur tikhanin a inthli thlawr ta mai a ih a bikin thil kan hetiang ih eng nge ni seedling kan siam hian maw thil kan kan khawi hianin A pawimawh chu tui kan pek hnem lutuk hi a a hlauhawm a ni. Hrethiam em? Tui kan pek hnem lutuk chuanin a tha thei lo. Entir nan hei pawh hi a ro angin a lang ta, a chhung a la hnawng a ni maw? Kha kha a ro ang deuh kha a tha zawk a ni. Tui tui pek tam deuh ai chuan chu chu an an tha an an tha thei lo tui pek hnem lutuk chuan maw? An ei tur chu awm tho khatiang a hei a chung lang pawh hei a ro angin a lang vek tawh ta tawrh. Mahse hnuai kha a la moist chauh a ni. Mahse chumi ni lo a engtik lai pawh huh reng khan chuanin enge ni a moldy enge ni kha moldy kha a hmuar a hmuar thei nih chu i hrethiam em an lo hmuar a ti chhe ve thei chuvang chuan a tih chi loh a tawih ti ve thei nga maw zung te kha chu chu chuanin hei hi ka sam tawk ve thung a ni sam hei hemi leh hei hi ka chin a in ang reng a ni an in an loh dan zia chu hei. An thur chu hetiang hian a rawn lian tawh ta tiraw. Hei sam tawk chu hei an la te hle a hei pawh hi hei duh ai chuan hei a moldy tep a ni hi tui ka pe hnem lutuk a ni maithei a hriam hei chuvang chuanin tichuanin hemi kan tih chiahna hi maw a seed kan dah tirh khanin sarangin ka tuam leh ta vek a ni maw hei an en la. Sarang hian ka khuh vek a ni maw? Avang chu a moisture kha a awm ve ta, a ti hnawng a ni maw moisture khan, kha khanin a seed a kha a ti ke a rawn puak parh a, kha kha a rawn a rawn to theihna kha a ni. Tin, thil pawimawh em em pakhat chu helai chuanin thlasik laiin a hun taka phun sawn tur kha kan lo tih ṭo a ngaih avang khan hei hi kan entir duh lawk a hei hi heat mat an tia pawimawh em em a ni maw hei tah khanin kan tray kha kan dah a lum reng ta kha kha lumna kha rawn pe reng a kha kha seed rawn germinate tur kha a ni maw chuanin hei hi a pawimawh em em a chuan hei hi tah hian kan dah ta a lum a lum ta reng a ni chuan chumi ah chuanin a chung lamah hianin hei grow light an tia special light a nia hei hi hei hian a ti lum ta reng bawk a a chung atangin a rawn a rawn ti lum a hnuai atangin a ti lum bawk a kha khanin a ti to chak ta ti to chak ta ni ani heat pad kha ti khan amah khan a tawk khan a in set sa mai aw a set thei a maw chu chu kan sawi lem tah khanin heat pad a temperature tehna kha ni leh a ni hei A sat lutuk chuan tih hniam a a hniam lutuk chuan tih san theihna kha ania. Hei hi hetah hian vuah a, a temperature kha kan hre thei mai a ni maw kha kha. Hei hi a pawimawh em em bawk a. A bikin Mizo thil hi hei entir nan sam tawk te hi a to har ve ang reng lutuk a i hrethiam em hei. Hei pawh hi hei a la rawn a la rawn to turah ka ngai a, amaherawhchu sam tawk dang chu ka la ching dawn tho a maw hei hi. Hemia han han khuh a enge ni a moisture kha a pawimawh ve a ni a chhungah khan khati khan a hu kha a siam ve ta maw chu chu a ni a tin bakah hei hi tools te hi neih that a ngai a enge ni kan lei pH balance le maw khami kan lei fertilizer engzat nge awm chutiang tih te ih a ro lutuk em a dry lutuk em tih te Soil tester hi pahnih ka nei a, hei chu very simple a a ro leh ro loh enna leh a temperature a sat leh sat loh maw? Chuan hei hi chu pali a awm ta a, a balance dan kha a awm ta vek a ni hei pathum a awm a tikhanin kan kan zu dah a, a temperature engzat nge a pH balance engzat nge tui engzat nge awm tih kha a a hriat theih ta vek a ni maw kha kha hei hi a pawimawh em em a avang chu inchhung atanga ih kan seedling hi kan tan a nih vangin maw ih pawnah khan chuanin aw hei pawi pawnah chuan a hman theih tho mahse most of the time you don't need to use that tiraw inchhung atan a pawimawh a ni maw chu chu Hemi hi ka sawi theih chu ni mai se enge ahh. Chiang alawm ka hrethiam. Thil dang thil dang pawh a eng pawh ni se hei changkha te pawh ka la ching dawn a maw hei nikum lama ka changkha. Chiah deuh ngai em kha kha chiah. Chiah deuh hi chu tha six hours to eight hours hi tha an tia maw chuanin nimin khan ahh khitah khian Ka chana piece ho te ka han ching vek tawh a, chana lampang hei snap piece te maw hetiang kha i eng nge ni cool season an ti ve tho ta maw chuanin kha kha ka ching bawk ta a, amaherawh chu temperature hi 30 aia hniam maw froze a la lo kal dawn chuanin. Ka an ṭam te pawh khi ka han khuh ang maw? Ka khuh loh chuanin an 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 vuai chhe ve thei ni. An ngam tho a maw? Mahse han protect kha an ngai ve anih chu i hrethiam em? An chhe vek kher lo anga mahse an ṭhan te kha a a ṭha lo ve thei a, chuvang chuanin a vuah dawn lutuk chuanin a khuhna khi a bik a awm ta maw? Eh dawr aṭang khian kan kan lei mai a a khuhna kha. Chu chu ka han khuh mai ni a vawh dawn lutuk chuan maw engtin nan vur a tlak dawn te pawn han khuh ngai ta chu chu ka han khuh mai chu chu protect ve chu an la ngai a amaherawh chu ih broccoli te chu maw thlasik thlasik khawvawt enge vegetables an nia ih temperature 70 75 nih chuan an chhe mai an par vek a maw chuvang chuan tun hi a hun lai tak a ni ih thlasik an ngam a ni ni an ngam eng nge ni nipui nisa an ngam lo maw chu chu e broccoli hian an ngam lo nisa an ngam e an an par vek ang ei tlak an ni lo maw kha kha Ni sat hmain kan seng a ngai. Chuvang chuanin i thlasikah lo chuan a chin chi loh, nipuiah broccoli chin theih loh. Nia. Keimahni khaw lamah chuan maw chuvang chuanin ok engpawh ni se kha zawng kha nia hei mai thil hi aw hei lawm an lawm awm ve lutuk a an an hrisel tha tih hi hriat kan lutuk a maw chuvang chuanin phun sawn chuan chak awm tawh khawp mai kar leh phei chuan lo thang awk dawn nia an lian an lian ve dawn tawh hi tam ve tawh khawp mai ok Awle, khati zawng kha tun atan chuan lo ni leh phawt se. Ka lawm em em e. Thank you so much. God bless.